Chawngchai kan nei phawt ang aw. Lalpa Pathian min hmangaihtu vawinia duhsakna dawhkan te kan kil hnuah ei leh in te kan inkhawhna kan chan hnuah vawiin chawhnu lam hmangaih thu te zir ho leh turin kan inbuatsaih. Lalpa ka Pathian hnena inlar leh la, Diabola kulh hming Islam i tuin min hriatsak leh la. Nang in hmangin huaisak la, Lalpa kan thinlunga Setana bu zawl, ramhuai tawngkuk, sual pheng thatna hmangaih phum ruk nei tuin chingmual pawl vek ang che. Kan ah khua inneihna i kal khan Lalpa bel ruak reng a ro i ti a. Uain i tihvun dawn lai khan bel ruak i lam a ni. Awmsa pakhat mai duh lo a ni. Bel ruak rawn la ro i ti a, tui i ti khat ro i ti leh a, uain leh chantir a ni. Uain leh Lalpa keimahni ngaih dan te, pawm dan te, rin dan te, hriat dan te, Nghet tak keimahni tih dan lo nei tawh hi i thuin min hriat la, kan zain bel ruakah min siam ang che. Tui ti khat lo i tih ngei kha tui nung lui keimahni lo luan luh la tur tan keimahni awm ve sa hi min bun ruak la, Krista tui nung lui chanchin tha thu tak zawk keimahni lo lawn lut ta se. Chu chu mite hnena kan sem chhawnna ah Hlum taka kan tihpun theihna turin nangmah bawkin hriat min thihsak leh ang che. Vawinia hian ka inṭhahnem ngai takin sawi ila, an ni thei pa tawpin ngaithla mah sela, tinungtu thlarau thianghlim i chet lo chuan a thlawm leh mai ang. Lalpa i thute thlarau ah min tihnunsak leh ang che. Ria ka sawi ai fiah zawk a ri lova, An chhunga be theitu thu sawi theitu a khan ka sawi ai fiah zawkin min tih fiah sak leh ang che. Lalpa i thu ka sawi laia Setana tan lak theihna mimal tin chhunga sual tan lak theihna khawtlang a harsat thleng thei hrang hrang te Diabola tan lak theihna te min phuar sak la, kan do thiam lo te min do sak la, kan hun hi ropui nan min hmansak turin Lalpa Isua min inlawm thusawi chungin hnenah kan inhlan e. Amen. Dar khat ti a ni a, an chawina chawina chho dawrah an lo la peih hman si lo kan nghak a, an tlai phah deuh a hei a zir lo khawp mai a. Mahse kan hrethiam a nih chu. Dawr dang a inkhar si a, a neihna tur dawr kha lo inpeih vek tur a thlen khan lo la inpeih si lo a, chuvang a nia. An bak tlai deuh mai nih chu. Hlawhthu kan zir a, kan zir chin chinah khan eng emaw han zawh duh riau nei kan awm. Ngawi teh ni ka ti thei lo tih emaw han sawi tha leh teh tih emaw eng emaw kan awm ang. Hriat loh lutuk avanga zawhna nei lo hi awm thei a, fiah vanga zawhna nei lo hi awm thei bawk a. Jerusalem leh Jeriko inkar a suahmang tawk. Puithiam in a hel a, a tih kha chu keimahni in puithiamna a ni. Chu kan sawi zawk ang khan sawikhawm te kan neih chuan tuama ding bik a tawngtai te an awm thin, puithiam hna an thawk thin. Ding bik a tawngtai pawh awm chuang lo va, chaw kan kil dawnin Ho mahni theuhin i ti mai ang kan ti, mahni kan in puithiam nan kan ti, mahni thil ti ang. Puithiam in a hel ti awmzia kha keimahni thil ti a pawimawh ve ti a mihring at mi tan lakna kaihthawh. Kan zawn ve ngai, kan thlan ve ngai, kan pawm ve ngai, kan rin ve ngai, kan hman ve ngai, mihring kan pawimawh ve lo, chhan dangah kan ti ve tur ang ti ti a mahni thil ti chhuang a, a hnua mi beidawng lo chhuah leh thin hi engmah min thlen chuan lo hi kan inpuithiamna in min hel a. Levian chi chu dan hel a tih kha. Levian chi chu Pathian in puithiam hnathawk tura lak chhuah dan zawh dik tura tan a awm kan ni. Chuan Bible a dan te ti dik turin tan kan han la, kan ti dik thei si lo hi Levian chi te ni kher kan fiah mai em? Tichuan Jerusalem atanga Jericho inkar sawm ang tawk kha Pathian thutak kan hriat fiah hma chuan hmanlai tu bat fan thu a pawh kan fiah a, Pathian thutak atang chuan kan chanchin a lo ni vek mai zawk kha. Rul thla han ti daih tute chanchin emaw hi kan ti deuh tlat a, tian ten kan chanchin a nei lung hrilh a, e thinlung hi che lai let der a ni han tih ten thenawm pa thinlungah kan puk ru deuh tlat a, mahni awm chhung sual man nei hi thlarau in min hruai luh na tum tak tak chu a ni zawk tih hi Pathian mi te pe maw lo hmu khai chuan. Van dan bawhchhe pa Setana mihring ah lo luh leh tak avangin mihring ten Pathian dan an bawhchhia a, Eden huan atan an chhuak a. Kan naute ek kaia pawnah kan in atangin ka hnawt chhuak ang kha a ni. Ka fiah dan mai mai a nia. I thil hi testimony in ka tan chuan a lo kal tlat zel a. Ka naute chu ka hmangaih pawhna a awm lai ek a kai lai pawn amah chu ka la hmangaih reng mahse amah ti bawlhhlawh tu ek nen ka pawm kawp thei lo mai chauh zawk a nia. Lalpan a hmangaih reng che a, chhunga sual nen kha chuan a pawm kawp thei lo che hmel a. Ka inpum pek e ti vak lo lo na. A satliah hun la lo thih mai na a ni. Inpum pek tih te pawh hi nge. A pawm theih lo zawk a chin ral phut a ngai. Helai tak hi mihring pawimawhna kan tih pawhin amah a chet phut a lo chu kan pawimawh hmasa ngai lo a ni. Bible a mi ropui reng reng hi ka ngaihtuah a, an anmahni Pathian ah an han inhriattir hmasa ka hre ngai lo. Pathian zawk hi anmahni a rawn inhriattir hmasa zawk zel a ni. Zel bawkin awm ang se. Tin, Abrahama Pathian Isaka Pathian, Jakoba Pathian a tih chauh ah hian ka ngaihtuah Abrahama Pathian a nin tih hi Abrahama hma ah khan mi ropui tak tak Enoch-a ten an lo chhuak dawn lo a ti. Pathian nen a leng dun thin kha mitling tak tak Pathian mitlu ho kha Khami te Pathian kha ka ni tih lovin a tling lo ber milem biakna in atanga ko chhuah chawp Abrahama Pathian a nin chhal daih mai hi kan Pathian a nih na thuro tur lo e. Noah Pathian ka ni tih te sin tih sela chu inhmeh thlawp awm. Enoch-a Pathian ka ni tih te han tih sela chu e inhmeh thlawp awm hi a ti tlat lo inhmeh lo ber Abrahama te a milem be pa fa ur khua atanga Milem biakna inchhung atanga a koh chhuah chauh chu Abrahama mitling lo ber Abrahama Pathian ka nen inhliah ang mai. Nang leh kei mitling lo kan Pathian ni a zak lo a ni. He lo hian rawh se. Ta se tih thu ah kan sawi mai mai a ni aw. Abrahama kha a pa te a milem mipa inchhung atang khan ko chhuak lo ta se. Milem biakna inchhung ah khan a dam chhung ni te Abrahama kha thang ral ve mai mai tur hi lo a ni. Pathianin a ko chhuah a, Abrahama Pathianah a inhriattir hmasak ka hre lo. Pathian zawk hi Abrahama hnenah inhriattir a ni. Vawiin keini Pathian te lakah khan in report ni lovin Lalpa zawk kan hnenah a inpuanna avanga khawngaihna hi chan kan lo reng mai a. He chanchin tha chu tak harna hi chang lo ila kei pawh hi 14 vel hi chuan zu awn veng ka thei reng lo. Abrahama kha ko chhuak lo ta sela milem biakna inchhungah khan a dang chhung ni kha tham ral ve mai mai dawn a ni a. Pathian chhan chhuahna hi chak lo ila ral ve mai tur hi kan lo ni. 14 kua nga velah kha chuan e ka dai fel vek tawh. Nangni ho hi min hmu lo. Khawngaih lam vangin min hmu a nih hi. In hmuhna mit kha van nei a ni. Ka hmel thatna hi ka hmai a awm lo i mitah. In hmuhna mit a van nei a ni. Ram palai leng a tum a awm lo a va kal ila engah nge ka va hmel that ngawt a? Tun awm avanga tha nei hlau mai mai kan ni e. Khaile! Pathianin van atangin sual a paih thla a, sual bul chu vanah a inṭan a, Lucifer-ah hian sual bul a inṭan. Rei Pathianin a cheimawi a cheimaw a mawina avangin a chapawh ropuina avangin a film a tihkhulawm ve leh sualah a tlu a, sual a tlu hmasa ber chu Lucifer-ah a ni. Chu chu van ata a lo paih thla a, chu mi sual chu mihring a rawn lut chauh a nia. Chu chu van atang a rawn paih thla a. Thiam a kang zawn a ti ang. Thawn khat. Bung thum. Chang riat. Thil tisualtu chu. Diabola atang a chhuak a ni. Diabola chuan. A tirah. Thil a tisual si a. Engtikah maw thil a tisual? Ṭhenawm pawh an kai lut a. Diabola chuan Eden huanah a ti lo va, a tirah thil a ti sual a, khawvel a hmain thil a lo ti sual. daih tawh a ni. Zawn a ti leh ang. Lungriat. Zang 44. Nangni zawng. In pa. Diabola atanga chhuak in ni a. In pa duh zawng tih in duh. A ni chu. A tir ata. Tual a that. Engtikah maw tual a that? Aw, a tirah tual a that a ti alawm hei, a tirah thil a ti sual a ti alawm. Sual upat zia te chu khawvel awm hma a ni, chu chu sual bul. Sual bul hi Evi leh Adama a intan lo va, Lucifer-ah zawk hian a tirah thil a ti sual a, a tir ata tual that a ti a, khawvel awm hmain tual that a lo awm daih tawh a, chu tual that pa chu mihring chhungah a lo lut a, tunah pawh tual that pa Setana phei chhung a awm vangin a thuin a zir lo chuan tual that thei hi tunah pawh kan kawl. Mipa chu kan ti lo, hmeichhia pawh ni thlap. Zela rawng ka bawl a. Central Jail-ah te rawn ka bawl a, mi mal nunah te min kawm duh a te a zel tak ho ten hmeichhia te pawh hmeichhe huatah pawh ka kal thin a, hmeichhe zingah pawh tual that te lo thu teuh mai, a mak reng reng lo, tual that tu a len tak zawk hi Isaiah ni khat 11 a, Isaiah pum khat zat 21 a. Engtizia nge khawpui hi lam tak ni thin ka hlawh chi zuar a in chan ta ve aw. Rorel felna khat u a nei thin vei nen. Amah felna awm thin a, tun erawh chuan tual that tu a len tak zawk hi. Van atanga Setana an pai thlak, a tir ata tual that, tual that pa an rawn pai thlak Setana kha i chhungah a rawn lut a, tunah khan tual that tu a len tak zawk hi. A thuina chu lo tual that thei reng kan kawt hunah hian a thuina la zir hi a kan la that lo mai mai. Zela te pawh ka zuk a la tual that te lo thu teuh mai. Lo mai hmu chhin thei kan lo awm reng reng lo. Chutiang chu kan tawk ve lo nan khatiang tual thah tul hmun a kan din ve lo na tur khan Pathian hnena tawngtai ring reng a fimkhur a ngai lo. A lo ni ti Pathian hnena. Heng lai elah te phei chuan Kristian ni lo, Mizo hna thlak ni lo, heng lai elah te phei chuan sum hmuhna ni dawn chuan mi hrawk hri zan leh zai zah pawh tum an hawi lo. Pathian min siam chhan atang chuan lungchhiat thlak teh mai te heng hi aw. Unau te inhmangaih tur a nih lai. Tharum inthawh mai hi. Chuvangin Vainia Diabola hian a tirah thil a lo ti sual a. A tirah chuan a lo that a, chaw tual that pa chu rawn paih thla, thil tisual pa chu rawn paih thla, chhunga rawn lut a thil tisual ve leh tual te that ve leh ta mai kha a mak lo va. Chaw tak chu Isua lo kal chhan tak hi i chhunga sual hi tum tur khan a ni. Therefore in rawh se, nangmah i do ngam i do zo tawh si lo va, do sak tu i hmu a ni tih Pathian chu min hriattir zel chuan sual upat zia upat zia chu khawvel awm hma a ni ka tih kha. Chu sual chu van atan rawn paih thla, sual chu khawvel a rawn lut a ni. Rawngmunga chang chho pahnih a, mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sualna avangin thihna a lut a, chutiang bawkin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak a ti a, mi zawng zawngah chuan i tel ve bawk ang. Champhai pa pakhat, Champhai rawn kan kawng laiin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak a ti a, mi zawng zawng a i tel em ka tia tel lo. Mi ei tel lo maw ka tia pawr tawk in tel lo ka ti. Mi ni lo chuan khawi sau an atang lo kal mai ni. A thin a rim mai. He nei thin a rim a, mi ni lo chuan sa ni hian ka ti che a ka ti. Thi nei mi zawng zawng a fan chhuak te. A tawk a nih chu tia hawng tau a. Naute an ho bawk a um suh um suh zanah tawngtai in kan um dawn nia ka ti. Um a va tih hnu dan kha tul lo. Zanah tawngtai in kan um a Pathian hnenah kan hre lo. Champhai mual kan zo a, Aizawl ah kan hawng thla. Kan haw ve leh tui hal leh sia. A tuktu leh sumo in min rawn um thla. Aizawl a kan camp a rawn lut. Hi nan mi zawng zawng a fan chhuak mi zawng zawng i tel em tiin aw tel ti ve tha mai sela. A hel avangin sum tam tak a sen hma hun a paih a. Helna hi aiin thian a sual leh lo a. A ui hel lo phawt ang. Duh i nei em? Lalpa hian hel lo phawt na. Lalpa kan lawm nei kan chakna thar ve ni. A ui hel lo phawt ang u. Harsatna tunah khan i nei em? Kha i harsatna ta kha chhan chhuak lo che mahse Laldang che mai pawh thei ni chuang lo. Tah hian hming phawt rawh. Nasa mi harsatna hi Lalpan a pi tum sak ang che. Hian phawih rawh se. Tichuan chu van ata sual Setana an rawn paih thlak chu mihring ah lo luh leh tak avangin Setana sual Pathian thinlunga pasarih lehkhabu chhung lam leh pawn lama chhinchhiatna pasarih a chhinchhiat a, keini Setana chi thlah ten amaw kan phur ta vek mai a. Zel tan reng rengin case an nei vek sorkar a, zel tangin case an nei anmahni a invel thei lo va, tuin emaw a pa ten emaw a chhung ten emaw an lo bel sak lo chuan a chhuak thei lo hian Setana sawi tan te hian Pathian thinlunga sual man ba pasarih kan nei vek a, chu chu zawi te sawi vek kan tum dawn nia. Mi zawng zawngin Pathian thinlung chhungah khian sual pasarih kan nei vek a. Nangmah lam sual ka lo sim vek mah la i thei dawn chuang lo va, lo thei pawh ni la, men sai. Nangmah lama i sual ka lo sim vek mah la, Pathian thinlung chhunga i sual khi chu nangmah ni han ti ve thei lo va, Isua chauh na ti ve thei ni. Tikhan Isua pawimawh tan tawh. Kan pawimawh ve tih hi a zahthlak tan tawh. He zawng zawngin Pathian thinlungah sual man ba pasarih kan nei. Zel tangin case an nei ang hian Setana sal tang te hian Pathian thinlungah sual man ba kan nei. Engtinah dan bawhchhia kan ni a, dan bawhchhia te sual chu Pathian thinlungah chhinchhiah lo tlat lo angin nangmah awm chung sual chauh ni lo khan nangmah khan sual awm tho a, an va sual em mai ni la ka thlak dawn a ni titu Pathian thinlungah sual i nei tho a, chu chi han sim thei lo. Kei pawh hian tunah lo ngei em em che la, ka ngei na che ka thinlung hi i rawn sim pha lo. Thian Pachela pawhin hmeichhe pakhat, Hey, nang hmeichhia kha hmelchhia ka ti che a, hmelchhia ka ti na che hi i sim thei em? Ti a, hmeichhe deuh, Aw, sim thei, i sim thei lo. Engtin i sim anga te powder te ka inhnawih anga i chhe tho tho. Lo ngei em em che ila ka ngeina che ka thinlung hian a ni rawn sim thei lo va. Thian thinlung a misual min tihna khi keinin kan han sim thei lo ve. Keinin kan han ti ve thei lo Isua chuan a ti ve thei a. Zovakin me zawng zawngin Pathian thinlungah sual kan nei, sual man ba kan nei a nei tih pawh Pathian thinlungah sual pasarih, sual man ba i nei a ni tih pawh i lo la inhre ngai lo a nih chuan Lal Isua thih chhan i hre miah lo tih a ni. Lal Isua thisen luan chhan pawh i hre lo tawh tih a ni. Zawng vang taka sawi ngai chuan i hriat lo kha a zahthlak lo, hre teh si lo, hre awm a awm hi a zahthlak lo. Kei chu office ka dawr te hian a maw zin vei van ah te pawh hian hrelo nih hi ka hreh lo a, ka zawt zel a thil hi polite takin mi hian min lo hrilh mai, hrehawm deuh a awm a hre chuan ka ngai chuan. Heng laiah te pawh vawikhat mah ka la kal ngai chuang a ni. Hma ka lo kal Malaysia ka lo kal te pawn vawikhat mah ka lo kal ngai chuang ve lo. Ka zawt cham zel a, airport ah te ka zawt zel a, pawisa thleng dan te ka zawt zel a, a inhlut hlei dan te ka zawt zel a. A counter te ka kalna tur te ka tih tur ka zawt zel a. Kei chu hre lo nih hi ka hre lo a ka zawt zel a, min hrilh zel a. Zawt cham hlir in Malaysia ka lo thleng a, zawt cham hlir in ka Aizawl ka thleng ve. Ringtute thlen zan ber chu amah mamawh leh thin hi a lo ni. Hmana ka lo kal khan Delhi atangin ka lo kal a, Delhi ah crusade ka nei vang. Pulam atanga kal kha ka tan reng chang. Hun tum chu kal ka atang ka rawn kal ve leh thung. Nula pawh la hriat ngai lo hi. A ngai Delhi atang bawk kawng hriat sa kha a lo kal kha ka duh lem lo. La hriat ngai lo. Kan hmachhawn han chona thar kan hmachhawn tei nuam ka tih zawng a nia kei. La kal ngai lo han kal, la ti ngai lo han ti, la hmu ngai lo han hmu ve. Hriat sa kawng nal sa rawn kal ringawt mai kha chuan a hriat mai a ni. Thil thar, chona thar han hmachhawn te hi ka nuam tih zawng a nia. Kan sawi duah kha chhan pawh engmah ka hre lo. Zawh chawp vek in ka rawn thleng. Ka zawt zel. Min tha takin ka hrilh mai. Chawin Pathian thu a pawi kan hre lo nih chu hre lo nih hi hre lo ang. Hre der si lo, thu tak pawh der te pawh awm deuh a awm a. Mahna hriat hlui nena chawh fin tak zel hi nun thu an buai zet. Hei buai te, ka lo hre reng reng hlei ti duh piang man zet. Nu ho te hmana an test te hmani hlui zet kha an ring reng. Lal Ravi ka pai lai khan an ti daih. Ve rei thei te pa ho la hmana ka khum sa kum khan vana eng ka hmu a te an ti mai. An hmu lo ka ti lo in lana ka hmu an ti an hmu lo ka ti lo. Nitin a inpuanna thar vawn zawm zel hi a pawimawh a. Kumari te hmel ho kha khawiah kan kem kha? Tui hna lamah maw? Tui hna maw? Tui hna maw? Tui hna kan kem ṭum hi ti deuh tak mai helai thlan chu. Ai chuan hmana tui hna an kem vel kha Heng a te ho nen lo in char. Nete na Lalpa kaihhuaina thar, a khawihna thar, a inpuanna thar, thihna thar atangin kan chang thar zet ta ber. Amen. He step chu ni hlui kha engmah a ni lo sawi tawh sum a tihna a ni lo. A hun laia Lalpa min lak chhuahna kha a tha vek. Vawiin mi mamawh saltan chhan chhuahna khawl a tha vek. Kei pawh ka experience Lalpa duh ve tawhna zawng zawng hi ni ka sawi tam ber a ni. Pathian thlarau atanga fiah tan chuan a tha lutuk, mahse thlarau mitmeng lo tan chuan Lalpa min huaina han sawi in sawi nei kha ang tlat che. Mahse ni lo, Pathian nuna min huaina chu an tlat tlat che. Hmana mi kha sawi tawh suh tihna ram a ni lo va, vawiina a inpuanna thar kan chan hi a pawimawh em tihna a nih chu. Hmana mi kha chu mite saltan thlan chhuah nan a pawimawh. Lalpa min tai tir tawh hi. Pathian bawk zawn tute phei chu mipui ai tawng sang tiin an kal hmasa a ni a. Chuvangin rawngbawltute chu mipuite mi kan mipuite aia kan kal hmasak a, an harsatna tawi pawh rilru kan tawng hmasak a thu chang. Tunah kan mipui kan chher a nia. Pathian khawngaihin ka chang fel ta. Tawng khawloh ti suh sela. Ka tawng zul in zui suh sela, nupui cancer han awm ve thut ula, thla phang viau ula chu ka hnenah lo kal ula chu ka hmuak thiam ngawt ang che. Nangmahni chaw pe tur chuan Lalpan in hma min awm a kal hmasak tih an dai a ṭhawn ṭhin a ni tih a ni. Ni mai mai ni lo. Chuvangin mai nia mi zawng zawngin Pathian thinlungah sual pasarih kan nei. Pathian thinlunga kan sawi ka sawi vang. Pakhatnaah chuan. He in nih min ti a, Hmel zawng zawngin sual pasarih kan nei, sual hi mihring puan chi a ni lo, Pathian puan chi a ni, Lalpan sual a puanin pasarih a puang thin. Kevin Crusade a inkal a, in speaker ten sual puang lo an ti a, i va puan kha sual i puang lo, i puan kha chu e, sual a ni lo a maw? Tih sual. Hmanai lo zu in tawh te, lo drugs tih tawh te, dawt i lo sawi tawh te, i lo hur tawh te, kawngchhak te, e, theiha in kawmthlak te, kawmthlang te, zarzuk in lawr ruk te, a ti a ti sual alawm min puan, sual hi chu mihring puan chi a ni lova, Lalpa puan chi a ni a, mihring in ka puang e in tih kha chu sual in puang lo, tih sual in puang a, tih sual puan avanga tha thei tur van awm lo. Tha thei tak in puang tha fai vek ang chu. Chumi avanga zep tlat tur ka tihna a ni lo. I tihsual kha i puang dawn a nih pawhin mihring hmaah ni lovin Lalpa hmaah puang ang che. Tu beng mah hi mi tihsual puan ngaithla hrap pu kan awm lo. Lalpa beng chauh hi a ni ngaithla hrap pu chu ni. Aw kan tihsual te puan puan a ngai leh nem a hre vek alawm ti suh. A hriat loh kan puang dawn hleinem, a hriat kha lawm kan puan dawn. Pu Muantea nia hming a hre reng alawm koh haw lai hleinem thil a dik a mi. A hriat ngei khan alawm kan koh dawn. Lal chhungkaw ho in in mamawh sin pa vana min in dil hma pawn a hriat nia lo tawngtai tawngtai a ngai lo an ti he ni lo. Kan dil hi kan mamawh hi kan dil hma pawn Lalpan a hria a, a hriat kha lo kan dil, a hriat loh kan dil hleinem. Dil a ngai lo tih a chawlh lam a ni lo. Tikhan mi tam tak thu kha an lo chhuak tawh. Nang an tak tak chuan bathroom ah te awmin an va tawngtai leh tho si. Chuvangin Vainni-ah hian zep lo a inpuang a hawisantu chuan zahngaihna a hmu ang. An sualte zep lo a inpuang a hawisantu chuan i sual kha Lalpa hmaah i puang anga, i tihsual pawh i puang anga. Inpuan ringawt a lo hawisanin a zui tlat. Zep lo a inpuang a hawisantu chuan zahngaihna a hmu ang. Inpuan ringawtin zahngaihna a hmu ang a ti lo va, hawisan a tel kher zel hi ringtu nun a ni tlat a ni. He ka thu ngaithla a ti mai lo a, zawmte hi ka chhungte a ti kher kher zel a ni Isua kha. Isua te hmun a kal a, thu a sawi a, a tih thin dan pangngai angin zawh nei sai chiah ka keu a. Pawn atangin a zirtir te an lo lut a, Lalpa, pawnah sawn i chhungten an hmu duh che a ni. Lal Isua, Tunge ka chhungte? Heng ka thu ngaithla a ti mai lo, ngaithla a zawm te hi ka chhungte. Ngaihthlak chauh a ni lo, zawm a tel tlat a. Inpuang ringawt emaw hawisan a tel tlat a, inpuang a hawisan tu chuan zahngaihna a hmu ang. Vawiin kan sual te Pathian hma kan tih sual pawh ni lo se, sual hi kan hriat zawng zawng i buang dawn a nih chuan mihring hma a ni lo, i Lalpa hma a hriat vek alawm puan puan a ngai lo ti suh, a hriat vek kha alawm i puan dawn, a hriat loh i puang dawn leh hmel, zep lo a inpuang a hawisan tu chuan zahngaihna a hmu ang. Lalpa kei chu ka bawlhhlawh si a, ka ṭawp si e, ka heti vakin khawngaihna ka mamawh a ni tiin Lalpa thin inhlan ṭhin zawk mai teh. Chuvangin kei chu ka zing tho hlim te Lalpa vawihneh hian i ka hmui kawngkhar ka veng zo lo ang, i ven hna ka dil, ka lei te min ven sak rawh, ka ngaihtuahna min ven sak rawh, ka mit pawh ka veng zo leh lo vang, Lalpa min vawn sak rawh, i thu angin min hmu rawh, mi ka tih pal lo nan, mi min tih pal lo. Aizawl ah te chuan nitin motor chep lutuk ah englai pawn motor te bike te kan khalh reng a, mi ka sun loh nan, mi min sun loh nan, mi ka va tih palh loh nan, mi min tih palh loh nan, i chhiah hlawh hi ka hual phawh loh nan i ven na ka dil tih zingah tumah thawm hmain Pathian na veng dan chu a tuk ah chuan i tho, ni khat atan ni khat hriam a tawk tih khawl vak chi ni lo, pakhat daih tia bei vak chi a chawp zel in a ni Pathian mite hi kan tawngtai. Kei chu ka hriat chhuah tak deuh chu ril leh thuk vak pawh lo, mawl ang ang a e, Lalpa, Lalpa ti tlut tlut na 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 Lalpa min hawisan ngai lo. Motor khalh pah pawn Lalpa, inthiar pah pawn Lalpa, inhual pah pawn Lalpa, awm fal deuh hlek chuan Lalpa kha ti reng. Ka chu ka inkawm nasa lutuk te pawh hi Pathian hmun a chan tlem phah fo thin chu. Lalpa ti tlut tlut na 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 Lalpan min hawisan ngai lo tih hi kei chu ka fiah tawh. Hei tawh rawh se. Thiam thinlunga kan sual pakhat leh chu then nem in ti a, kan thihna chu keimahni lama ni lova, Pathian thinlunga i inchuan i ei ni la, la ni thi ngei tur ni titu Pathian thinlunga kan thi a, pa lamah kan thi a, keimahni a sual a lo nung zawk a. A nung zawk zawk lutuk kha che upa ve ngai khawp in i nung a. Fapa tlan bo kha khawiah nge thih kan tih chuan vawkchaw kuang bulah va thi lo. Vawkchaw va pe kau kau a, a thihna chu a awm tawh lo na a pa thinlungah a ni. He ka fapa hi a thi a lo nung leh nia, bo kan hmu leh kan nia tih khan a thi a tih na hnuk a chan reng reng leh lem. A thihna chu a awm tawh loh na a pa thinlung atangin vawk chu khuang bul a mi ka thian ka vawng mai chu a ni. Eden huan pawn a mi te hi Eden huan hnawh chhuah niin kan awm thin na Pathian thinlung kan awm tawh loh na atangin thi a Lalpan min rawn puang a ni. Kan thihna hi keimahni lama ni lo, Pathian thinlung lama a ni. Chuan i hre lo chuan mahni sual zar insumin mahni thatna zara kan lo kohhran mi ve te hi thi reng si a nu hming pawh a awm a tih zingah kan tel lo. Hei Burma lamah phei chuan min hrethiam zawng tak a ni ka ring. Burma sorkarin pawisa a ti thi thut mai a. Sorkarin pawisa thih thu a puan chuan thingrem chhunga pawisa la thar var pawh khan thi vek a. A hmel lamah thi lova sorkar lamah thi daih ang hian Vawinia keimahni lamah chuan sual a lo nung em em a, Pathian thinlunga kan thi a ni. Chu chu hriat mai a tawk lo, kan thil tih apiang hi a chhe lam pawh a tha lam pawh thil tih thi i leng lam, i i rui lam, i sual lam, i hur lam chauh kha thi a ni lo va, i inkhawm, i tawngtai, i tholawm, i thil tha tih zawng zawng pawh kha thi i nih tawh avangin i thil tha tih pawh thil tih thi vek a ni a, inkhawm pawh thi, tawngtai pawh thi, tholawm tawh pawh thi. Chuti kan thaw lo tawp dawn em ni? Thaw lo tawp rawh! Chuti kan khawm lo mai dawn em ni? Khawm lo tawp rawh! Chawngchai tawh lo mai dawn em ni? Chai lo tawp rawh! Chawngchai tawh miah suh u, inkhawm tawh suh, thaw lo thaw tawh suh tih ni lovin thil eng si a khatiang kan lo tih ve kha Lalpan a pawm lo zawk kha. I chian duh chuan Isaiah bung khat chang 15, Eden khawngpui awrhsawn te harin tui bung sawm atanga 15, Eden khawngpui awrhsawn te harin tui te chim tan ri te ka hne tawh in sawmkhawm bung bung te tuin nge ka biakin hung chhung kawt lai in lan tuin phun cheu thil pek mai mai rawn keng tawh chu ka ngai thei tawk lo a ni. Vawi tam takin tawngtai hunah ka ngai thla lo ang cheu tih Lalpa Pathian thu chu a ni. Inkhawm a duh lo mi ni lo ve, thawhlawm thawh a duh lo mi ni lo ve, zaipawl a tel a duh lo mi ni lo ve, khawmpuina a kal a duh lo mi ni lo ve, i thawhlawm thawh te, tawngtai te duh lo mi ni lo ve. Thileng sia khatiang lo tih kha Lalpawn a pawm lo va, Lal Isu Krista nun i nei phawt anga i tawngtai dawn ni, thawhlawm i thawh khawm dawn a, i inkhawm dawn nia. A pawimawh ber chu nun nei hmasak phawt kha a ni e, tihna a ni zawk. Khawm lo hrim hrim, thawh lo hrim hrim, chai lo hrim hrim kan sawi duh a ni lo. Thil eng sia ka ti ang a, ka se. Vangin, inkhawm lo tum ila ni mai lo tih lam a ni lo va. Lal Isua Krista nun kan nei hnuah chuan, Piangthar kan nih tawh hnuah chuan inkhawm tur ten aman min thawk a, tawngtai tur ten aman min thawk a, thawhlawm thawk tur ten min thawk a, mi rethei kan pui tur ten min thawk a. Thawktu kan nei avang ka inkhawm a, kan tawngtai thawhlawm kan thawk a. Kei kei naupang bawk a. Amah duhzawng ti turin aman min thawk thin a, thawktu kan nei avang ka inkhawm a, thawhlawm kan thawk a, kan tawngtai a. Chawmi thawk tu awm chuang si lo a, mihring atanga thil tih hi mak thei chu ni. Pathian thu avang a nih chuan tuivawt no khat pawhin se hi hlawt pawh lo. Ama thu hi ngai lo, a thu avangin tih ni chuan te pakhat awm tawh lo. Nuthlawi bula ka thut duh lo pawn lawm man a nei lo. Chutiang khawp chuan a thu avang a nih chuan Lalpan ngai pawh ni. Hete ka pan zan khua inrim takin leh ka deng a, ngate lu bawk rawh thak khawp pawh lo man lo. Zingah khuan par a Lal Isua'n Bethany leh Pheli thu ka deng rawn ti a. Isua thu a an den meuh chuan e, len in a dawn loh a chat phek pheuh khawp sangha man. Pathian bawkin a ruat se. A len an thlak lo. Burma len sin kg thum. A len an thlak lo, a li an thlak lo, Peter an thlak lo, a thu chauh a inthlak. In kohhran thlak a ngai lo. In kohhran ngai ah chiah nangmah ngai chiah kha in pawl ngai ah chiah i chawlh i kawr ngai chiah khan a thu in rawn inkhawm ang che. Nangmah thu ni lovin amah thu in i pheikhawk ding ti hlim ngai chiah kha i bul ang a. Phei ang ti chiah ding ti hlim char char. Sir le bule e zawm phei chan bei sak te ne. Ka fanu senior department ka senior na ni lo mai thei ka che lo. Inkhawmpui nen pheikhawk thian ho a sang lutuk a. An kal thei lo a, pa motor in la dah lo thin. Awi chhuk ah ten chhuk thei lo ti zawng hian an kal. Kohhran thlak lam a ni lo, i kohhran ngai ah chiah, nangmah ngai chiah kha Pathian thu in kohhran fu leh fu lo tih lam te chu e khetah thu tak a leng lo sa tah zawk ti mau la. Ngaihdan a ni lo, chilai sa ta fu lo hetah zawk in ti kual kual nangmah leh Pathian kha kha fu zawk rawh se. Chumi fu tawh chuan khawiah pawh awm leh nge. Lalpa leh ngei ti kha zan hi pawimawh fu. The kan nih hriat mai tawk lo kan thil tih apiang thil tih thil vek a ni. Chuan mi hrelo chuan sual zar insum a that a dan a kan lo sah mi ve vak hi Setana bumna thang lian ber chu thatna dan hi a ni a. Amah Krista lo va min awm tleitu lamthleng thinlung thatna ngei hi sual a lo ni. Kan pian thar hmai lo phuah daih tawh mi. Phuahtu ten phuah tha thei ka ti lutuk a. Zehzuaia Pu Zaihmingthanga Aizawl kan thianpa te pawh phuah tha thei kan ti bawk. Ka phuah huat hi milo phuah khat thin a. Phuahna chang ka hre lo maw keimah hian. A rawn phuah hi chuan nuna kan sak leh reng tho kha a ni si. Ka phuah huat a nia. A na chang ka hre lo a, a na chang a rawn hre mai mai a. Chu bantuk dah mah ni lo, ka inṭawm vek. Mi bo kan ni a, keini zawn chhuah rual a ni lo va, Lalpana fapa in min rawn zawn chhuak zawk a lo ni. Luka bawng sawmpala chang ni ah bo pathum kan hmu a, tlem te intihar hret ang, vawikhat in kan thil ei sawi kham in min ti mut chhuak a ni maithei, tlem te vawikhat in. Hmai lengmeng in hang a ṭhen. Luka bung 15 cang li ah bo pathum kan hmu a, pakhatnak ah duli bo kan hmu a, pahnihnak ah Kolasib pa ka zawt a, pahnihnak enge ka ti a si ki bo. Mirang bo pathumnak ah fapa tlan bo. Bible ah bo pathum kan hmuh a, hmanlai Pathian tuhril chuan mi hrang hrang bo dan ang in min zirtir a. Ani hi chu hrelo hrim hrim a duli bo a nia, ani hi chu Beram bo bo a nia, ani chu hrel tuk a zawm duh chuang si lo fapa tlan bo bo a nia te an ti a. Khatiang a lo insem chi a ni lo hei hi, inthei sem chi a ni lo. Dule bo hian i thlarau bo a entir a, Beram bo hian i rilru bo a entir a, fapa tlan bo in i taksa, thlarau rilru taksa a vai a kan bo vek dan a sawi zawk. In uite bo kha a beng chin chauh a bo lo a, mei hmawr nen a bo kui. Bo vang pakhat mah awm lo ang hian e. Hmanlai Pathian chu rilin in thei sem an ching a, nang eng bo in ei bo te min tia kan hre chiah lo a chhan lo aia ka hre lo beram bo bo a niang te kan ti. Sawitu chiang hek suh, kei ka chiang hek suh. Ral lo kan phen mai mai, mitdel in mitdel a hruai chuan khual khur awm a. Hei lo thutak special leh riau thin na, a chung nun leh riau thin na chu Duli bo in thlarau bo entir tih engtin nge sawi theih mi ti mai thei a. Duli Duli chuan bo nih a inhre lo a, kan thlarau pawn bo nih a inhre lo a. Thlarau leh Duli hi chu inentirna a ni. A pin a zawng chhuak lo a nih chuan Duli kha a awm hmun a bona kha boral a ni. Kan thlarau pawh hi a tawn tur dik tak Isua Krista tho leh thlarau leh i thlarau kha a intawk leh lo a nih chuan i thlarau kha min inla tura Setana a sak ve tlat a ni. Tin, Duli leh thlarau chu thil inentirna a ni hrim hrim. Grep huan in hlawhfa pawh a en la, zing a thawk pawn duli, chhun a thawk pawn duli, tlai a thawk pawn duli. A va fair lo ve i ti em? Khatiang a ni lo. He vawiin zing ni chhuak leh tlai ni tlaih inkar ni khat thil thu a i teh ei huai mai mai. Khatiang a teh chi a ni lo. Hmana Lalpa tana Zing lama rawng lo bawl, hun hmasa lama rawng lo bawl te khan thlarau chhandamna duli an hnawh a. Tuna chhuna Lalpa huna rawng bawl mek te pawn thlarau chhandamna duli kan hlawk a. Nakinah hun hnunung tak zeta rawng rawn bawl tu te pawhin thlarau chhandamna duli bawk an rawn hlawk a, kan hlawin a hmu vek dawn tihna. Pathian pawhin rawh se. Tiang taka inzirtirna hi hnawng lo in buai buai vel ang. Chuvangin duli bo leh Beram bo, duli bo leh thlarau bo in entir a ni. Tih hi ka sawi duh a ni. Duli in a pi a zawng lo va, a pi zawk in a zawng chhuak angin kan thlarau in Pathian a zawng lo va, kan thlarau bo hi Lalpan a rawn zawng chhuak a ni zan. Thil pawhin maw se? Aw, kan pawimawh kha kan zawn ve ngai tih chuan Duli, i pi zawng rawh ti rawh. Pi zawng rawh le. Beram bo leh rilru bo Engtin nge a inentir tih sawi thei min ti mai thei a, Beram chuan bo nih a inhria a, hling a tang a, haw leh ngaihna a hre lovin i rilru chuan zan mu thil thei loh zan in thi la, meidil ah ka tla mai ang a tiin bo nih i inhre ru a, mahni a pian thar leh ngaihna i hre tawh si lo va, nitin i addict ah khan hling a i tawng. A ve vak chuan keite ten an rawn seng a, Chinghnian ten a rawn seng a. A ve lo dawn chuan thian te an ngai bawk sia, pu ngai sia ti hian a ti a. Leng an kal khawm a, ka thian te khan awm ang aw. Be tih vak chuan hlau a nei, be an ti thin. Tin chiang a, be an ti thin. Pathian thutak hmu fuh si lo. Kohhran a nihna huan lian si, hun chang chang ve si pulpit te sawi tur hi chuang si lo. Thing kawrawng hi ka teh ber thin. Phone lamah chuan pum ve a pual zai tlak lo bawk a chu ven chiang a lo kawrawng. Lang lamah chuan kohhran hruaitu rawn haw tur rinawm tak ni ve si, chhungril thar a lo kawrawng tlat kan inti lo deuh. Hetiang ho pawh Pathian chu takin kal a bar pawh chiah lo ni tih chuan min an hmu sin, hlau chiah bo ni chuan hre ru chiah, i be chuan min an hmu sin ang daih a, hlau be ring ngam chiah a si lo. Aizawl te khawn an tam a nia, be an lehkhabu min lo hawn te. Bera min a pu a zawng lo va, a pu bawkin a zawng chhuak ang khan rilru chhan dam na pawh hi ka inir ti a ni lo, Lalpa bawkin a min thehfai sak a min ven sak lai. Tichuan fapa tlanbo chu taksa a lo ni tawh ang, hei chu thil tak tak a ni. Duli bo chu a pin a zawng, Beram bo pawh a pun a zawng. Thlarau chhandamna leh rilru chhandamna hi chu Lalpa hna tawh a ni. Fapa tlan bo chu a pa in a zawng ve lo, a lo kir hun a nghak a thlir ni ti angin. Hei hi chu taksa a ni. Kan taksa ngei a kan sual kalsan hun hi Lalpan min thlir ni tin a ni. Kha chuan Lalpan a zawng tawh lo che. A mal malin sawi ka tum teh ang lo lo a, nang hun kan nei deuh thawi mai lo. Me pakhatin tuli sawm nei se, sawm zingah pakhat bo sela. Tuli in a pi zawk lo a tiraw? Tiraw? A pi zawk in a zawk a tiraw? A zawn nan khan eng nge ken? Lehlamah eng nge ken? Lehlamah eng nge ken? Hmun phiah le? Khawnvar! In la thiam dan. Mel pakhatin duli sawm nei se sawm zingah pakhat nei bo ta sela khawnvar halin hmun piatin a zawng lo a kan ni. A duli in a pi a zawng lo a pi zawkin a zawng. Khawnvar kha thlarau thianghlim a entir a, hmun phiah khan cross. Duli bo tawh chawng pangkar mi kha a hliahtu zawng hmun phian a phiat san a, duli lo lang tak kha khawnvaiin a chhun eng. Kan thlarau ah Lalpa thlarau inpuan a duh a, mihring hlui sual hian a hliah tlat avangin kan thlarau Lalpa kan thlarau inpuan a duh a, sualin a hliah zia. He mihring hlui thinlung sual hi Kraws ah min phiahsawn sak a, kan thlarau lei tha hunah tho leh thlarau in min chhun eng thin a ni. He hmuhin a rawn sawi. Dole bo in a pi a zawng lo, hmeichhia zawng zawng in dulin sawm an chal an khim vek lo. Juda ho tradition angin mi tam takin an sawi thin. Lehkhabu te pawh an ziak, khatiang a ni lo. Hmeichhia zawng zawng in an chal ah duli sawm an khim vek lo. Khim vek ang a sawi an awm, incheina ang tiatin a a duli zinga pakhat kha a bo a. A incheina pakhat a tla bo, Habal ang mai a mawi lo a nia ti zawng ten incheina ang hiatin an ti vak zel. Khatiang kha Pathian thu a ni lo. Tlangvalin nula ngaihzawng atan an duan hmangaih te chalah duli sawm an khim tir thin. Entir nan tlangval hi kei hi lo ni ta ila, Zopui hi nula lo ni se, aw nula a ni a, chuan a ni fo tawh tu. Zopui nen lo inlai zawng ta ila, ka duh zawng tak ka hmuh e che inen hian ka tihna a ni. Duli sawm ka khim tir a chala. Midang in an rawn rim dawn ah pawh e khai a chala duli sawm a khim tawh, midang hual tawh a ni an ti thin. Hmeichhia zawng zawng in an khim vek lo. Pasal ata a. nupui atana tlangvalin an hual tawh te chauhin an khim thin. Tichuan, tlangvalte chuan an hmangaih te chawlh ah ka hmangaih chu tih, nupui atan ka duh che tih entir nan an bel a, an khim tir a. Khaw lam hla takah hnathawk ten kum khat te kum hnih te kum thum te an awm bosan thin. A lo hawng anga a bialnu chawlh a duni kha a rawn chhiar kauh kauh ang a, a la kim bar chuan hmeichhe rinawm nupui a nei tlak a an ngai a, an nei nghal thin. A chawlh a duni sawm a a awm kim tawh lo pakhat a lo bo an nih chuan ka thianghlim tawh lo, ka hawlh tawh, mipa dang lakah ka che sual an tihna a ni. Pahnih a kim loh phei chuan thi rawk rawh an tihna tluk a ni. Chu chu Juda ho dan zawk a ni a, incheina thil a ni lo. A pasal huan a lo hawng tep a, a lo haw hma ngei hmanhmawh taka zawn chhuah loh chuan an innei thei lo angin Isua kan pasal tur hi a lo kal tep tawh a, Isua lo kal hma ngei hian i thlarau kha zawn chhuah ngai a ni. Chuti lo chu i innei thei lo ang Isua nen tihna a ni. Hmeichhia zawng zawngin an khim lo, mipa in an hmangaih te chalah chu an khim tir, ka hmangaih chuan tihna. Tunlai chuan in changkang tawh a, message in in ti zeuh zeuh tawh mai a, maw keini hunlai chuan love letter Puan ah kan han nei ngei emaw palai bawm te. Love letter kan inthawn ngat reng hi chu a hmangaih che tih nan thawn a nu ho in an chhiar nui var var tleipui lutuk lehkha thawn in paih phal lo hnute pawh mai thuk ru thleng in an zuk ti tha leh in la paih phal lo in thuk ru leh zan mut nei va ti tha leh in tleipui em em ang deuh kha ni. An chala duli hian tleipui em em a ni. Duli bo zawng chhuah hi Rawltu dik tak chuan kan buaipui a, a bo zawng hi a thenin bo lo pak a nawk tlem kan buaipui a. A bo pakhat zawng pawl kan awm a, bo lo zawk te pawl kan awm ve bawk mai. Chha vek mai, engkim lo chha vek e. A pasal hual a lo hawng tep a, khawnvar halin hmun phiatin a zawng lo ang em ni? Mi pakhatin duli sawm nei se sawm zingah pakhat bo se khawnvar halin hmun phiatin a zawng lo ang em ni? Duliin a zawng lo, a piin a zu zawng a ni. Khawnvar chuan thlarau thianghlim hmun phiahin cross. Duli hliah tu khawnvar chuan thlarau thianghlim hmun phiahin cross. Duli hliah tu bawlhhlawh zawng kha khawn Hmun pheh la phiat chhan a duli lo lang tak kha khawnvar in a zoh chhan e. Mai la ka zawt ta khawnvar kha pakhat in torch light Farmar unau kan si te. Torch light pawh ni se bati pawh ni se a a thim loh chuan a tawk mai. A en hrim hrim chuan unau paite ho eng i hming an theih ni la. Khawval dawn i a ni chiah si lo pet lawm a an ti thin. Electric i an ti thin. Thim chu thim lo maw an ti thin. Eng lek khat. Khawnvar halin hmun phiatin a zawng a, a hmuh vel e, hei ka duli ka hmu leh ta thenawm te min lawmpui lo a va tih kual a, a duli vel u, thil lei nan a hlutna lam a ni lo a, a chala a dah leh a, a pasal hual lo hawi nen a tur zawk kha ni min lawmpui lo ti. Vawiin chanchin tha chu tak kan che nei hi. Lalpa lo kal nia, Lalpa nena kan inneih loh Kohhran hote Krista mo tur, Mopa Krista lo kal leh hma ngei a, chhandam kan nihna zawn chhuah, thlarau zawn chhuah kan nih tih pawhin ka ni. Chu tur chuan Aizawl atangin la tak a rawn thlawk viah viah mai a ni. A mu thluai a nei la ti leh ka. Ka piansan kher mai tur chu a ni. Tichuan Duli chu a zu hmu a, in hmain ka zawt ang che u, Duli nge lawm a pi? Duli kha lawmin a zawng vak vak em? Engati nge in kem chhuak in rawn lam haw vak vak zel? Kem ve lo tan a hmuh hrehawm khawp hian. No, ka lo cross ka phat sat lo ang che. In lawm leh lutuk te lawm ve lo tan a hmuh hrehawm khawp khawp hian lo. Hete kan lawmna hi Lalpa dan ah ni mahse. Sim chuan tur nei lo 99 in thlarau bo pakhat sim chungah van mi te an lawm a ti a. Nangni chu nangmahni sap sap ka lawm chu a lawm lo chu ka ti miah lo ka la sawi chho. Kawngpui leh khawnphen chung chi let lam a mi sual kha ni Lalpa ni ngaidam rawih ti bawk chu a ngaihdam a thu ke mai ngaithla lo ni Crusade a kawngpui leh min ngaidam rawih le tih chauh mai. Kawngchhak pa thil ni zual teh kawngka bulah pawh khuangpui leh kawngchhak pawh min ngaidam rawh ni van nei ber a ke zual ti. Dawle na pe zawng lo a pe na zu zawng chhuak a, kha nuli ka hmuh che ka tih tur ka zo i ti ve tur lam rawn in ti fai la ka chalah lo chho rawh a ti lo va, hmuh ringawt a tawk lo va a pi lawmna a pi bang tha chakna khan duli a zu la a, chatuan a bo leh ngai tawh lo turin a pi chalah a awm a, nangni zawng a zar a khi zai sawi awm a ni, duli pawh a pi zar ah a pi chalah a awm a ni. Kan pawimawh ve tih hi zahthlak deuh ta hian 100% in a pi pawimawh ni. Za a za in 50-50 a ni lo. Thlarau chhandamna ah hian Pathian lam pawimawhna 50, mihring lam pawimawhna 50 a ni lo. Za a za in Lalpa pawimawh ni. Khawvel inrem tur chuan a inrem tur te pahnih 50 ve reng an pawimawh. Van leh lei inrem tur chuan Lalpa hi pawimawh tawh hlawm tawp tih ka hriat chu. Hmanlaiin zirtirna dik lo min hrilh a, keini hi tui tla kan ni a, Pathian hi tui tla chhartu, Pathian tih tur chin mau tlawn rawn hawlh thla kan tih leh lo vawn te an ti mai. 50 50 in mihring pawimawh a Pathian pawimawh nan chu khatiang a ni lo. Tui tla kan ni a, min chhan chhuak tui mau tlawn rawn hawlh thla lovin tui tla chhan chhuah nan amah hi tui tla a lo chan a ni. Mihring te a rawn chang a ni. Pathian fakin rawh se. Chutah tui a ta min la chhuak a, khawvel sual tui pui a ta. Pathian fakin rawh se. Chu chu Pathian kawng a ni. Kan pawimawh ve lai chhandam nan a ni lo, chhandam nih tawh lo mi pek kawng a ni. Mihring pawimawh nan pawh min ti min ti ho hian mihring pawimawhna kan sawi tak tak chuan e keini ai that chhe chhe ṭang leh palh a ni. An ti a ti dik kawngah chuan taima chhuah leh zual. An ti a lo Peter leh Paul khan taimak chhuah leh zual ru. Mi thatchhe Pathian thu lawi mai lo. Chu mi thatchhe hi ka ngaisang vak lo. Thatchhiat hi ka ngaisang vak lo. Lehkha chhiar thatchhiat te, tawngtai thatchhiat te, hna hrim hrim pawh thatchhiat te. Mi thatchhe Pathian thu lawi thei lo. Pathian thu lawi tur chuan hram hram a ngai, taimak a ngai. Mahse lawmman a nei vek thung. Thawn pakhat mah a awm lo. Tichuan a pi chalah a dah ta, a piin a chalah a dah ta a, a pasal hual a lo haw hun hun a an innei dawn a ni. Thlamuang takin a awm tawh a ni. Thlarau chhandamna fiah taka hmun chu mai chan chuan Isua lo kal hi i hlau tawh ngai lo ang a, in innei dawn. Lo kal thuai thuai se i chak ve tawh ang a, inneihna vanah Pathian hmun ropui buatsaih. Abraham-in a fapa Isaka nupui ni tur Rebeki puithiam Eliezer-a va hruai tir khan Phulah Isaka la lo hmuak a, Abraham-a ninneihna a buatsaih che kha chumi hnuah lu puanin a hruai lut a ti a ni. Eni pawh Lal Isua'n van chhung chungah min lo hmuak a, Miram no nupui nena min buatsaih sak hnuah van chhungah min hruai lut dawn a lo ni tih hlim thla vek a lo ni. Tuni pawh ka sawi zo tawh, Beram pawh ka sawi ve ang. Me pakhatin Beram za nei ta se. Za zingah pakhat bo sela, 99 kalsan in a bo pakhat zawng turin a kal lo ang em ni? A beramin a pu a zawng lo va, a pu zawkin a zu zawng chhuak he, rilru chhandamna pawh he keini thawh chhuah ni lova Lalpa inpuanna, Pathian khawvel zan chhuahna atanga tan chauh a lo ni. Tichuan beramin a pu a zawng lo, a puin a zu zawng a, a zu hmuh khan beram pawh a lawm a, a pu pawh a lawm a. Rilru chhandamna kan han chan hian e, min ngei deuh te kan ngei ve theih loh, kan ngei ve tawh loh na rilru chhandamna te kan han chan te hian e, keini pawh kan lawmna Lalpa pawh lawm a, mahse kan lawmna hi mahni lawm lawm a lam mak lam ni loin kan lawmna hi Lalpa danah a lo ni thin a ni. Tichuan hring atan chan chhuak a, a hling a hawn tel lo. Beram chauh a hawn, a hling a hawn tel lo. Tuitla kan chherin tui kan hawn ngai lo. Nau kan pai nau in pai deuh ngai lo. A hling a ta a chhan chhuak a, a hling a hawn tel lo ka tih duhna chhan chu Lalpa kut chhuak thlarau leh rilru leh taksa original nen kha sualin min sal bet a, sual ata min chhandam hian a kut chhuak thlarau rilru taksa original man kha Lalpan a chhan dam a, i sual ngaihmelh mi hur duh ang ti ta pawh kha chu a chhan tel lo, a hling a nih kha kha lam chu. Kha nen lam lam khan chhan tir vek tum duh suh, kha kha chu a hling, a hnuchhiah tum lam zawk a ni tih kan hriat chu. Tichuan, a pu in hling ata chhan chhuak kha a koki a pu a, a pu koki a awm tawh hnuah Beram tan kal sual a awm tawh lo. A pu ah a awm tlat tawh a, Lal Isua Krista ah kan awm tawhin kal sual a awm tawh lo. Kan awmna Krista hian van min thlen dan a ni. Muthlu bawrh bawrh mahse thlen dawn tho tho a pu hian ka pu kha lam chu kawng a ni lo, kan kal sual leh ang e tia ti lo a, a ngaihdan a va thaw ve lo a, a awmna Krista a hruai hruai na hi kawng a ni. Vawiin kan ngaihdan kan thaw ve lo na hi thlarau tih nuam kan nei lo chu lo ni tlat mai. Lalna tawng thiam lo ka hruai a, dam lo. Tawng thiam lo hruai hi em thun awih nuam ngaihdan khan an pawlh ve lo a, kal ka dal dam lo ka hruai a, vawikhat mah phai la kal ngai lo silchar pawl a thleng lo, a thlen deuh ber tur tlang lei tan. Ngai tawng pawh thiam lo, sap tawng pawh thiam lo. Tawng thiam lo hruai hi nuam thu nawi duh. Thlawhna pawh khawi khat mah la thlawk lo. Chuan dan te ka hrilh vek. Ken phal leh phal lo te. Hmeichhe chekna leh mipa chekna engkim ka hrilh. Thlawhna chuan dan te ka hrilh chal. Sap deuh a thlawk a nia, mawng a za dawn. Hlau ang in awm miah suh zahthlak a nia te ka ti. Ka hrilh sa. Engmah hre lo, tawng pawh thiam lo hi hruai an nuam. Ka thu thu ni mai. Kal ve ta kan chum a, khan awm rawh thawmhnaw lo veng a, taxi prepaid ka va lak e, zana chanchin chhiat tur te kan leng e ka ti a, a lo awm ngaihdan khan a nei lo a, ka thu hi to ka dam dawn a kan va kal a, cancer a inrin teh lul nen hlauthawng lutuk a e, chaw pawh i ei tha thei tawh lo maw, a hnuah cancer leh lo tiin hriat chu ei leh tun tun che rilru hi a lo nat pui thei mai a, psychological effect hi. Chuan tum deuh takin an ti a, tuk tuk leh tuk leh result an va lang. Normal, normal, normal lo tha vek engmah na nei lo. Kum damdawi tlem te leh vitamin tlem in pen haw thei lo kal pawh ngai tawh lo. Ka hrilh chu an lawm khawp a, lawm tak a ni. An hausa sia, pawisa an ken teuh a. ATM card vel a awm hma kha a cash a la ken teuh lai kha amah na ak teuh ke kha a sak teuh bawk a, zai in rin a kal kan nia engmah lo na leh si lo a, chungte ka van lawm tak em bazar ah pawh i duh tawk ka lem che tia Aizawl lam an hausa an la ni kha hei lah a duh tawh bik hle hek lo le a duh duh lo dawn te chuan showroom ah deuh hlir ka bazar pui ve tawh a. Showroom opposite vel kha chu ka en tawh lo hrim. Showroom ah AC chin ah deuh hlir kan bazar ve. Hei ka lei che ti pawn hawi rawh ti lo duh suh. Hawi rawh hawi rawh ngai lo lem lo. Ngai lo ti te tih te chu ka ti ve awm alawm. Engmah hre lo hruai hi nuam tah chuan testimony ka nei. Ngaihdan te, finna te, thiamna te, theihna te kan thawh ve lo. Lalpa i thawm zel ka chungah thleng rawh se. Kan tih hi thlarau tih nuam kan lo nihna tur a lo ni Lalpa kan hmu tir ta. Tichuan engkim kan ti fel a thlawhna ticket kan la to ka kan hawng chho. Lengpui ah kan tum a, a chhungte min lo hmuak kan motor in Lengpui atangin kan tlan chhuak a, a piah lawk bazar ah Lengpui bazar ah chawhmeh kan bazar a, tawng a thiam ve tawh a hruai a thei tawh lo, a hruai thei tawh miah lo. Ceremony pahnihna ka nei a, hmaisa khal leh khal lo ah kan inhnial a, mi bazar ken ve teuh kha ni a, chu hmaisa khal a khal lo ang ka ti a, ai khal a lo, ai khal lo ka ti a, kan inhnial a, a khai tawng i thiam ve tawh. Hruai her tawh e, nang mai pawh bazar rawh tak lo ang che. A theihna a rawn thawk kha chuan ka huai thei tawh lo. A thei hma kha ka ngai teh mai che. Chuvakin kan theihna te, kan fitna te, kan thiamna te kea ka kan phawh kan phawrh apiangin Lalpa thlarau hian min lo hruai ngei thei dawn lo a lo ni. Hei Lalpa Testimony pahnih a lo pe. Pathian thlarau hruai. hnuai awm apiang Pathian fate tih tih nuam nih a lo pawimawh khawp. Hruaitu chuan van chu hruai thleng a pu ko ki a awm tawh chuan a pu hian a hruai thleng dawn hrim hrim a ni. Mu thlu bawrh bawrh mahse a thleng dawn. Vawiin Pathian sawi tam tak hi rapna chang in hre lo hi ka rap cheu maw? Riltuin in ring reng in awm rawh u, in inring lo darkar a lo kal dawn a ni, chu in unau chu ka inring reng tur a ni tih te hi rapna chang in hre lo a ni. Tunga inring reng thei cheu a i muthilh lai, i inrin thei lo lai lo kal cheng ding a nia. Thutak special leh riau thinna chu maw muthilh lai pawh inring ka hrilh ang che. I muthilh hlan pawh Isua lo kal se inring san nun hi ka hrilh ang che. I chhiar duh chuan Thessalonika thawn khat bunga chang sawma kan muthilh pawhin kan men pawhin amah nena nung dun turin a ti a, muthilh lai pawh nung hi ka hrilh duh che a ni. Chu chu tho leh Lal Isua Krista kan chhunga lo nung hi a ni. Kan vawiin a se. Amen. Thessalonika thawn khat bunga chang sawma a fiah duh lo. Kan muthilh pawhin kan men pawhin ka hriat lo ni tam taka pawh atana nung ka lo ni maw? Ti thei reng ka lo nei lo ve. Ti thei reng nei lo te hi engati nge maw kan ram hian kan duh? Ti thei reng reng nei lo te hnenah thil tih theihna Lalpan tar lan tum a, a duh zawng rilru pu mi hnenah Lalpa chak zia lan tir chu Lalpa mit chu leng mai mai tih lai inpuanna hmu zo lo hi engati nge tih thei kan lo ngah em vang a lo ni? Nghawngkawl van ro ka hnenah zir lo a ti a, Lal Isua'n engmah tih theih nei lo ten a nghawngkawl kan van a hnenah kan zir ta. Pawimawh vel a, kan tih ve ngai kan ti ve thei ti pawng pawng. Isua nghawngkawl leng lo, nghawng lian ho lo chhung nei lo. A pu in huang ah a thlen tho tho a, in a bo lo sawmkua pakua te aiin a bo pakhat zan hmuh chungah a pu a lawm ang hian mi tha awm hle hle aiin mi sual Lalpa hnena hawi kir a lak let te chungah Lalpa a lawm thin a ni. Then bawkin a rawn sawi, Fapa tlan bo lo haw pawh khan u tha deuh awm chungah fapa tlan bo ngaihdam chungah pa a lawm zawk tlat a ni. Tichuan Fapa tlan bo kan sawi chhunzawm leh ang. Duli bo chu a pin a zawng chhuak. Beram bo pawh a pun a zawng chhuak. Fapa tlan bo chu pan a zawng ve lo. A lo kir hun a nghak. Duli bo chu ta se a ti. Beram bo pawh ta se. Duli sawm nei ta se. Sawm zingah pakhat bo ta se. Beram za nei ta se. Za zingah pakhat bo ta se. Fapa tlan bo chu ta se ti ve lo. Khua pakhat ah pa pakhatin fapa pahnih nei ta se a ti lo. An nei a. Taksa chanchin reality a fapa naupang zawkin ka pa ka lo chan ai mi pe rawh ti ta se ti lo a ti a. Difference in an lo na awm leh henglai hian real chu a pa in a zawng lo. Eng ni a maw chuan ka fapa chu lo haw leh mahna tiin a thlir ni tin a ti chauh. Kua pakhat ah pa pakhatin fapa pahnih a nei a, fapa naupang zawk chuan a pa nen ka pa ka rawn chan aiin ka rawn ti a, a rawn chan ai lah nei zawng zawng nen khaw lam hla takah a kal a, chumi khuaah chuan nuam lutukin a va khawsa a, a nei zawng zawng a chan ral hnuah chumi ramah chuan ṭang a lo tla a, tuamma a bel a, ramhnuaiah bawk chaw pe an chher a, vawkin englo kawng a nei te pawh intihpawrh ve duh a, enteh. Tuman an hmuh loh chinah chuan a duh che teh mai nia aw. Nang pawh tuman an hmuh dawn loh che chuan i duh che ngawt ang. Sawi pawh zahthlak khawp i duh mai ang. Chhia satliah hi kan lo ni lo, chhe lai let der kan lo nih hi a chiang lutuk a ni. Hei kan thian ho kan sawi mai mai thin a, Pu Muanten te nen, Pastor pa te nen kawm pawh ki ve te ho nen. Tlukna hi a lo na mang e. Eden tlukna kha e tlu satliah an ni lo a, vawiin ni thleng speaker ni tawh chung pawh kan chhunga tha chuang lo hi e tlukna lo nat zia hi ka hre chhuak thin. Mihring hi sualah kan tlu mai a ni lo, kan lo tlu na em a, vawiin ni thleng inchhikna elrelna kan la khat hi tlukna hi a va lo na em. Tlukna hi a na. Mi deuh zawng ka sawi lo teh ang. Tunah pawh USA a crusade tura Rawipui Speaker tura sawm ka ni. June thla tawp leh July thla tir inkar khulam naupang sikul chawlh lai kal tura koh ka ni. Min rawn phone a ka inbe vek ta. Passport te lo update rawh aw. Ṭawngṭai thupui kan thawh chuan anni pawh lo thawh an ni. Kal turin engkim kan inbe fel lo tawh. Nimin vel lawkah tlukna hi a lo na em a ni. Ka kal tur chungchangah Tluangte kher kher chu kal tir suh, midang kal tir lo hi keimah min cancel, midang kal tur lo tel a ni. Anmahni dem zawng ber a sawi lo, tlukna hi a lo na em. Vawiin thlenga itsikna engvelna kan la khat mai. Kal tur a ni vek a ni lo. Keini pawn tawngtai lah team te pawn kan then tawh, nupa te pawn kan then tawh. Keini program te chu hla taka chuan a rel sa mai. Tunah pawh Malaysia atang ka haw mai zawk a camping kan nei hman. Ka taksa chu inhria mahse Pathian thu chu camping nei tur program kan nei. Hla taka atanga kan program hi siam sa mai. USA ka kal dawn a nih chuan ka fate sikul hruaitu motor driver tur te book vek ang e. Tunah pawh Malaysia ka lo kal na nitin ka fate sikul hruaitu driver ka ruai nia. Chu pawh heta ka lo kal hma daih atangin ka book daih tawh. Thil thui tak a plan ngai. Chutiang chuan an tum kan ruat chhin. Vawiin a vui zawng leh mi deuh zawng ka sawi lo. USA kal tur a tih vek ka ni tawh. Mahse tlukna hi a lo na em a ni. Inthikna te, initsikna te lo ni a. Mahse Lalpan hun a tih a chuan tumah an phei lo. Lalpa Lalpa hi an mak mai ang. A vui zawngin ka sawi reng reng. Tlukna hi lo na em mai. Hnam leh hnam, ram leh ram, unau leh unau indona lo chhuak na mai. Tlukna hi va lo na em. Nupui nei reng chung pawh midang it na te, pasal nei reng pawh midang it na te, tluk nei emaw lo na tak em, pawisa tam tak nei chung pawh ai ropui la duh na te, nihna lian tak kohhran ah pawh ni se, MMC ah pawh ni se, hruaitu ni chung pawh ai ropui la duh na te, tluk nei emaw lo na tak em. Sualah mihring a tlu mai a ni lo, kan lo tlu na em a pian kan hnu pawn huipui dawp dawp tur hi a ni lo. Natna lo la awm bawk. Chu Isua lo kal in a nghak hlel a nia aw, ka van nghak hlel tak em. Sual leh ram huai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalenna tur chu ka va han chak tak em. Sual leh ram huai tlawmna ni hi ka nghak hlel a. Thuin kan chang a takin sual in min la sawi sa si. Chu mi hunah chuan hlim in ka zai ang. Sabak mai dawn hmu ni chu. Lalram buatsaih chatuan hmun ka thleng ve ang a. Aw ka nuam dawn em ve. Ka van chak tak em. Chhandamtu avanga lei ram kan pel tawh ang. Chak awm hle a, van lam lung leh hi ka nei ve tawh thei. Lei hi ka ning lutuk. Hman a ninawm. Enge chawhmeh kan siam ang tih reng. E tur ringawt hi kan buaipui a. Ente zingah chaw kan ei zawng tlai enge kan siam ang, naktuk enge kan si tih a. A ninawm tak tak a, zah reng mai a ni. Mihring ina kan thawh ber hi dahsawn a lo awm a lo ni le, dahsawn. Buhte thlai te an ching a, an dahsawn a, a lo thar a, a seng an dahsawn leh a. Silna kan dah phei a, bel ah kan dah, ka ah kan dah, dahsawn. Dahsawn bak hi kan lo thawk reng reng hei kan mawh mihring te. Ngaihtuah mai mai thin. Bazar tu pawh rilru lai chu ruai ruai tu. Restaurant awm luai luai dah sawm khawn tawh. Heta mi heta rawn dah te heta mi heta heta mi heta kan rawn dah sawm kual vel mai. Ka pu zan pa in ruang te chan mahni a sawn mi pakhatin pawisa a hal thin a, i awi em a tia ka awi lo ka ti. Chengkhat te te in a hal a, chang phei chuan nikhat aiin cheng 40 te a hal a. A then ten a rawn halpui chang a awm phei chuan cheng 60 te an hal thin. Nitin a hal a ui awm sin a ti, eng nge awmzia ka ti, cigarette a zu a ti. Cigarette tlawm khat kha cheng khat zel kha nikhat a tlawm 40 te a zu a. A thian ten a rawn halpui a ti khan cigarette Pui kha. Ele, ele, mihring. tapin a zawng. Bela bo pawh a pawn a zawng. Fapa tlan bo chu pawn a zawng lo. A lo kir hun a nghak a, a thlir ni tin a ti a, thlir lo ni vawi khat mah nei lo, a thlir ni tin a ti. Thlarau chhandamna chu Lalpa thawhsak che. Rilru chhandamna pawh Lalpa inpuanna atanga chan chi. Taksa hi chu Lalpan a rawn ti tawh lo che. I taksa ngei a, hei, i vawk chaw pek lai i kalsan hun hi Lalpan a thlir che a ni. Vawk chu ramhuai ka hmu ka ni. A niang, Lal Isuan ramhuai a hau chhuah khan vawk khaw chhung an lut tiraw? Kha ka fapa tlai mawn chaw ka pe tiraw? A niang, a niang. Chuan chu kan thinlung hi sual ramhuai hlir awm khawmna a ni a, a chhe zang, a tha zang hi ke tin kak chhuak a ni a, Kraws a thihna chang lo hi i ei thiam lo chu a ni. Chaw hriat a ni lo. Chuvangin Lalpa laka i bo apiangin i thinlung vawk chaw i pe thin ang. I nuam tih zawng apiang, i hmuhnawm tih zawng apiang, i hlawkna apiang, i duhdan apiang Pathian pawh rawn lo leh hriattir lo duhdan dan a i nung kha vawk chaw ei ni a, i thinlung chaw i pek kha vawk chaw, i thinlung kha vawk sual hlir awm khawmna a chhe zar a tha zar kha engtin ka kraws a thihna chang lo kha chaw thial nawn lo ei thiang lo chu ni. Chaw chu fapa tlan pawhin vawk chaw va pe chat ang kha i thinlung duhdan i puitlin apiang vawk chaw i pe. Eng ni ah maw chuan a lo haw mahna tiin a thlir ni tin a, a fapa chuan chumi ramah chuan a lo tlam a lo tla. Nikhat chu a inhmu chhuak ta a, a pa hre chhuak ten tia a pa hre chhuak reng reng lo, a pa in a ei sen lo a ni a hriat chhuah ni. Ka pa in a inhlawhfa te, an chhiahhlawh te ei sen lo a tam vei nen khan kei hetah rilram in ka thi dawn si a, ka tho ang ka pa nen ka kal ten ka pa vana mi min hmu leh min hmu thil ka chhuan i fapa buat tlak a le chhiahhlawh pawh ka kal ka siam min sil ve che ka ti ang in hmuh chhuah ringawt a ni lo va a pawimawh lai vek che vawk chapek lai kalsan Dawn ṭawng ruaipuiah ka inhmu chhuak a ti ringawt a ni lo, i nitin vawk chaw pek ṭhin kalsan kha a ni pawimawh tur lai tak a chu. Ka lo sual lutuk a, ka inhmuh chu a ṭap zawi zawi tir ka ni. Ṭap hi piang thar ṭha chhinchhiat a symbol pawh a ni lo mai. Hmeichhe tam tak phei chu an mittui hi ral thuam an hmang. Mipa tawrh nan mipa ho ka hre lo. Hmeichhe mittui tla satliah hi engah awm ngai suh. Ngai an nei tur. Hmeichhe tam tak phei chuan mittui hul hmain an duh zawk che pui la, an mittui hul hmain nui leh thei. Mai mai ka nei hmeichhia te chu hre lo aw mipa ho kha. Hmeichhia te chu nang ang hi tumah an awm lo han ti reng lo ang e, tumah awm hek lo. Nang ang hi ka la tawng ngai lo han ti reng lo ang e, ka tawng ngai hek lo. I va dal ve han ti lang mawk a ni. Chumi ni va dal ve tu mi sawi hnu ka ti ziah. Fapa tlanbo chuan a pa inah ei sen loh tam tak a hre chhuak a, inhmuh chhuah ringawt a ni lo, vawk chaw pek lai kalsan a ni. A vawk chaw pek laia kalsan lai taka hi ka duh a ni, kalsan. Abraham-a na pa in a chhuahsan kan sawi tawh. Jacob-a na pu Laban-a in a chhuahsan kan sawi tawh. A vawk chaw pek lai kalsan lai tak hi kalsan zel. Berambu ten vanzai pawl an hriat khan in tan Davida khuah chhandam tu a piang ta Lal Krista chu an tih khan Lal thar chibai buk tur an kal khan an beram te kalsan a ti. An beram kalsanin Lal chibai an buk ta. An beram te an kalsan, an eizawnna ber an kalsan. Bartimaia pawn a kut dawh thleng a kalsan. Eizawnna hniau nghet tak a ni ve tho. A vawk chaw pek lai a kalsan. Pathian hnung zui tur chuan kalsan nei a ngai. Nang muhil meng a mithi zinga ta tho rawh tih leh nang reng tho a nih chuan thawhsan kan nei ziah. An beram te an kalsan a. Aw beram pu te khan chibai buk tur an kal chuan an beram te khan kalsan chuan beram te kha tur vek e va in lo enkawl ta ang kha lam i ngaihtuah buai a ngai lo. I chibai buk tur lam kha chiang zawk rawh. Abrahama pawh kohna lamah a kotu lamah chiang a kalna tur ram a lungkham lo. Lalpan a ko a, a chhuak hlauh mai. Engtin leh zel nge nia ka ngaihtuah lo. Kotu lamah chiang a, a kohna ram a lungkham lo. Kal tawp mai a. A hnenah Lalpa rinawm tluan tlat mai ni. Nui, insiam rawh pem ang a tia, nui khawi ang maw tia ka hre lo a tia kal tho. An kalna tur ram an lungkham lo va, kotu lam an chiang a, an ram apiang an dai apiang ah dai fian nei zel a. Lalpa na pawisa mai pawh lo reng. Nang pawh engtin nge ni ta ang, engtin nge chuti ni ta se chutiang chuan ei leh bar kan harsa ang a, ngaihtuah lawk vak duh suh, Lalpa hian enkawl dawn che lo. Pen tawp rawh. Kotu lamah chian tha. Thawpa tlang tu chu a vawk chaw pek lai a kalsan a, a vawk ho kha tunge chaw lo va pe leh ta ang a le tih lam i ngaihtuah buai a ngai lo, a pan nan nen a intawhna lai kha pawimawh zawk. Tichuan ka duh em em chu khaw lam hla tak atanga lo kal kha a pan a lo hmu a, ama'n a hmuh hmain a pan a hmu, amah a lo tlan lo a pa a lo tlan, ama'n a pawm lo a pan a pawm, ama'n a fawp lo a pan a fawp. Taksa ngei a vawk chaw pek lai a kalsan avangin hla tak atangin a pan a lo hmu a, Sawta sawle ka fapa chu a pa lo tlan lo. Unaute u he thui ngaihthlak atang hian i edit, i habit, i delete phal lo te kha vawiin chanchin tha thu tak avang hian edit, habit leh i delete phal lo kha delete vek la, i taksa ngei khan i vawk chapek lai sual kha rawn kal hlan ve la, Lalpan khu leh vawiin ni atang khuan a rawn in surrender ve ta, taksa ngeiin sual a rawn kalsan ve cha tiin i taksa kha rawn hual tawh Lalpan a dangkai ang che. Taksa ngei pawh Pathian thian ni a tling tawh dawn a ni. Taksa ngeia vawkin kal zel a pawimawh. A tak takah chuan maw fapa post pawh rawn try ngam tawh lo a, chhiahhlawh post a rawn try. Application vawi chen chawn nen rawn chhuak chho. Fapa tlanbo tisa da deuh hmawng rul tawh ha. Second hand kawr chung jacket ah hmang in ipte zawn zen tliang hlurh tawh. Hnung lama khawr lut tawp tawp. Kekawr mung chet tawka bel a ha. Zipper chhe tawh hriau a chil. Kawngkhar laia buar hrui, Silver hrui chat tawh thisen chaw pekna ṭawn zawng, a hmel tui zawn rang pawp tawh, in sei deuh dum deuh hriam hriam, sam bawrh chhar tak mai sei deuh tunlai tlangval sam zuan dal pawh ni lo, bawrh chhar zuan, bawrh kah. Hmuihmul leh khabe hmul enkawl pawh ni lo khan phiar puan. Suamhmang lungleng ang amin meng thuk duh. Rorel lian ang reng deuh cher kuang si. Ran hawng chho ber. Thenawm nu meizial zuk lai a kawt thlak a rawn fawk chho e. Tawi deuh meikhu kha thli na rawn chhe ang a, meikhu kha a rawn pu liam phei vut vut. Ya ka mi thla dang em em nia. Entir lo ka in tho a ni tia se tan ka ti ka zir ni lo. Ka dan bo lo khaw ram chim buk ang e a hawi pur pur. Ka ni hmel a lian. Bual khan tih hriat fah a. Khaw lam hla tak atanga lo kal kha a pan a lo hmu a, ama'n a hmuh hmain a pan hmuh ang hian unaute u taksa ngei a sual i kalsan ve phal chuan i hmuh hmain Lalpan a hmu ang che. A thlir reng che alawm, engtik nia maw lo haw leh mahna tiin a thlir ni tin a nia, thlir ni tin a ni chuan thlir lo ni pakhat mah nei lova zai la hawi nei unaute u nang pawh i taksa ngei i kalsan hun Sual i kalsan hun hi Lalpan englai pawn a thlir che ni. Ka duh em em chu a fapa a lo tlan lo, a pa a lo tlan a, ama'n a pawm lo, apa'n a pawm a. Taksa nge sual i kalsan chuan? khawngin a pawm bawk se. Ka duh em em chu vawkchaw kuang bul an intawk lo va, pain an intawk lo va, lai leh lai an intawk a ni. A pa leh a fapa hi e lai leh lai an intawk. Chu chuan eng ei nunah leh ka nunah min zirtir. Pathian nen lei a intawk lo vang, van a intawk lo vang, lai leh laiah. Kraws a Isuan khen mehna hmun, van pawh si lo, lei pawh si lo, khaikanna hmuna netina Krista kraws-a kan va thih thar zelna fa nen kan intawk. Kan bawkin emaw se? Tichuan, Pa hmangaihna chuan a hruaihawm ta a. A pa ina a luh hnuah a ni lo, pawn a luh a la awm laiin a ni a silfen an thlak ni. Pa ina mi thil vekin thawmhnaw an thlak kha ka duh a ni. Hei hi van kan luh hnuah lei thuam min hlip anga van thuam min lo thuam dawn a ni lo va, kan luh hma ngeiin hei pawn a la awm laiin a lawm a thawmhnaw an va thlak ve. Van kan luh hma ngeiin tunah hian lei a kan la awm lai ngei hian lei bawlhhlawh hi van thianghlimna thuamin Lalpan thlak ve mawlh mawlh che rawh se. Silfen hlui kha hlip phal rawh. Eliza'n van atangin puan a rawn pai thla, Elisain a lo dawn dawn khan a puan sin lai a pawt thleng a, van atanga Eliza puan mung rawn pai thlak a lo lang khan kan mihring hlui thleng zelna Krista mihring thar silfen thar kan sin dawn tihna a ni. Tichuan, Pa hmangaihna chuan ang chu a silfen a tlak a, a hruai lut a, mihur a mutpuina thawmhnaw kha a pain a ha lut lo va, vawkchaw pek a thawmhnaw kha a pain a ha lut lo va, thlak vek a ni, silfen thlak vek a ni. A kutah ngun pheikhawk a, a tha quality kha a kual vek mai ni, quality kual hlir. Pa hmangaihna lo puang pawh a, he ka fapa hi a thi a lo nung leh a ni, a bo a kan hmu leh ta a ni hi. Sermon thau tak kha tal ula hlim takin ruai che hlim takin i awm ang u ti. Ente hlim an awm hian e hlim lo hian lo awm ve ringawt zel a. Hei hi lo buai thlak ber mi an piang thar a, Pathian kum en an chak a, an hlim teh reng nen lo tai ran chi hi mihring hian a awm. Ka u nih hi kan thiam lo. Lawi chal pawh hian he a ram vela lawi patuai rawn chal leh turin tai ran ang deuh hian rambawl tu hmasa te rambawl tu chhuak te mi hian tai ran zel mai hian ti zial em a ni ka ti. Mu sen tur an tam a sen tu ten tlem a mu ten pui zo dawn mu lo nei tur nen a sen tur dil lo a tia rambawl tu chhuak thar speaker thar te dil thin awm zawk hi kan tai ran zel. Ni chu hahthlak ka ti a tia. Lalpa ang khat vek kan ni tih hi i pawm phal ang. Sang bik leh diam bik kan awm lo reng reng. Zohana bung khat chang zawk rawh kha a famkimna kan chang theuh a ti lo. Chang sang bik leh chang chhah bik awm thei nen. Eng ti nge ni haw ka ti thin. Fapa tan maw lo haw a, a u in a rawn bei zet. A u mi tha khan a rawn bei. He i fapa sual nawhchi zuar hmel na pawisa khawh ral tu a rawn tih khan a nau khan, Nang pawh eng nge ni bik a va ti reng reng lo. A pa phen atang khan, Nang pawh eng nge ni bik? A ti lo va. He i fapa sual a un a ti pawn, Amen, ka sual a ni. Nawhchi zuar hmel na pawisa khawh ral tu a ti a ni. A u beihna ai chuan e, a u puh dan ai chuan a pa thuamna kha ropui tir hian ngawihpui hmak ngawih hi a tlo ber. Nupa karah pawh chhungkaw pawh kohhran lam pawhin i nitin nunah khan ngawih hi a tlo fo dawn a nia. Mem teh dan ai chuan Lalpa min thuamna hi ropui tih hria ila ngawihpui hmak ila a tlo ber. Ngawih hi a lo tlo fo mai. Nang pai nge ni bik hmeichhia ni mai ngawi rawh ngawi rawh tih mai ah chuan ngawi hi lo tlo zel. Sawi chauh hi thu tak a ni lo, a hun taka ngawih theih pawh hi thu tak. A sawi hi kan thei tlang a ngawih kan thei lo tlang hi pawh tha. Te te pawh te pawh hi an ngaihdan lo tih chuan e ti ve kha. Pu Thawma'n hmeichhe ang leh ui vak te chu engah mah ngai lo ila an lungawi ve ang a ti. Hmeichhe ho lah hi han hau deuh ila haw hi an inpeih awr reng mai a. Hembu hi sawr rual thawt thawt. An nupui ten haw hi lo peih fo ni kan in deuh a. Keini nupui te chu haw chu sawi lo ke bul hun ang fang fang. Helai Robert pakhatna atan chuan fapa tlanbo chu a lo hawm a, a u zawk an thiam lo rawn chan tir. Khata a u tanfung kha a dik asin, mahse thu tak a ni lo. Ka dam chhawkin inah ka thawk a, i rawn ka pawl a ka chawm che a ti tha em ang chu. Mahni ti tha chhuang ho hi pawn khawt hi man ang si a ni. Tih tha nga em em khan kel te pakhat pawh hlawh zo lo a, tih nei ve miah a lo misual ngaihdam chawpin semawng a hlawh thung. An inhlawh that hlei em ai. Vawini kan tih ve lam ti ti ho hian engmah an hlawh lo ang a, pawn khawthim an khar nan ang a, engmah tih nei lo chhuan tur nei lo, Lali chuan tih saringtuten van khawpui kan lut dawn a ni. Pathian thu hi mak deuh mai a nia. Fapa tan pawh a u zawk kha pawn ah tiraw kha. Tun hnuah hian Bible hi an rawn ziah belh leh ta mang si lo a, a luh ve tak thu kha an ziak leh tawh bawk si lo a, tun thleng pawn la pawn ngat ngat turah kan ngai ngawt a. A la pawn ngat ngat mai a ni. A u beihna ai chuan a pa thuamna ropui tih hriat a ngawihpui vak mai a. Vawinia pawh hian e, min min tih dan hi kan chanchin a ni lo. Min min sawi dan aiin Lalpa min thuamna ropui tih hi hre chiang ila. A reng reng thu ah thuam reng reng hi e, thuam lo hian an bei zel. Josefa pawh engatinge unauten an bei rawn? A pa inkawr zechianin a thuam tlat alawm. A pa thuam kha thuam ve lo ho in an bei rawn che ni. Fapa tlan bo lo haw pawh pawn a thuam a ui la mi a, pa thuam chang reng reng hi chu thuam lo ho in an bei hman che. Tih hi Pathian thu kal dan a ni hrim hrim Josefa te pawh khan a mum a kan sawi leh nghal a, a mang nei a mang nei an ti. A unau te tan chu ni awm ve bawk a ni. Ka mumangah chuan in buh phal laiin ka buh phal a lo lian bik a tih pawh kha ngei awm tawh a. Ka buh phal a lai a awm a, in buh phal ho khian an lo din kual chibai an lo buk a ni a ngei awm dawn e. A lo hleng tak tak asin kha kha hnu daih a. Chuvangin Vawinia pawh pa thuam reng reng chu pa thuam ve lo ten an bei rawn a, do an hlawh thin hi Pathian thu kal dan tur a lo ni. Lal Isua pawh tak takah chuan e, he mi fel chungah hian kut ka sil a, tui han la teh u mai hmunah ka kut ka sil dawn, sual ka hmu lo ti chungin khen ve kan hre tho. Sual Isua khen ve na tham tlak pakhat man hmu lo a, khentu der ten in siam chauh. Roman Pathian mite chungchang thu ah pawh hian khentu der ten in siam thin. Man na tur ringawt khen ve na tur ringawt an zawng ang khan Pathian mite nun kawng pawh hi a awm thin a ni tih hriat tur. Thil mak danglam theh chiam awm reng reng lo. Chaw mi kan tur chu Lalpan a phal si a ni. Chawangin Vaindia hi kan hriat ka duh a fapa dan pawh lo rawh. U zawkin a hrethiam lo a pa hmawng in in a nau zawk ang chhungah kawi lut miau mai si. In vain ka zawt ang cheu tawh ber ta. Fapa dan pawh lo haw khan vawkin an va thiat an vawkin thiat a tla an khawi an va hal luah luah em. Hal em? Vaindia kan ram kal dan hi chu a vawkin hal zawng in ti rawh. A lian lehkhabu tha lo te, film tha lo te, inkawr a luruh leh mawng te ka rawn la i ha lo te te rawh. Em? Em? Fapa tlang maw lo haw khan bawk in an va hal lo va. Bawk in chhiatna tlang an ko lo va. Vawk in ngai tawh reng reng lo turin a pan a lo thuam zat a ni. Film bawlhhlawh te lehkhabu tha lo te, zu zu te, drugs te hal ai chuan khatiang ti duhtu i thinlung zawk kha hal a ngai a ni. Mei bawk tin mai chan si loh chuan e. I neih sa kha hal mah la a dang i zawng leh mai ang, i download leh vat mai ang. A ti duh tu i thinlung kha lo kan fai ngai chu kei pawh zu heh hming thang hlui ka ni a, kha laiah khan zu heh deuh te pawhin awm ve. Mi mitmengah hian thil ka hre thei ve deuh sin. Tunah pawh chaw ei min sawm duh hmel hmu te an in en te pawh ka hmuh chu. Engtikah nge hman dawn tih vel a min melh te pawhin awm in ka hria. Ni lo duh suh. Kei pawh chu he hming thang hlui ka ni a. Tunah hian zu awm tawh lo mi awm e, a tui ta lo mi tui e, an khel bet a mi bet nang. Ngatinge ka indawr lo, a zu lam an kheng bet lo a, a changna lai tak hi khen ve ni Lalpa min buatsak ni. Biak bawk in rawh se. Lungfim an kheng bet lo a, i en duhna thinlung tak kha khen ve ni Lalpa buatsak che rawh se. Keini zu in lai te chuan tunah laia i Mizoram vela a fun tlem tiang vel khi la awm ve lo, um vek kha a ni. Pu Muante te pawn hre phak chu Pu Manin a tel. I hman a kan rui vak thin a chhan kha ka hre tawh. U Mavanga a hmunah kan bei vak zel. Tunah la tlem in a phone a kawm zeuh kha a na chang tawh ang kan la hre si lo. A hmunah savun i va ke thei lo kan te kan la nei. Khawi kawngah nge ka haw pawh hre lo kha ve kan la. Keini tleirawl lai te chuan e Excise ho Mizo hi Mizoram a khap rem an tum a maw? Keini thian ho chuan in rem kan tum. Kan han thlem tlak pawp ah va han tui thianpa ngei miah lo maw? Nuam ve riau si. Zan thla eng ah bialnu te lei ka pui vel ah guitar nen kan han zai zu kan han in nuam ve a, a hun lai atan ka chuan ai nuam hi ka hre lo reng. Nula min ah chuan zan rei lutuk ang awm kan thawm a, an la mu peih lo thian hun zu kan han le leh a guitar ah zan kan kan thla eng ah zu kan han in a khuan vawt em mai kan han chhem a, thian ho in lungrual tak mai pasarih vel inkawm hlim tho ah khan nuam duh. Tun thleng pawn ka lung a la ti leng thin in ka la chak chak ang fo. Chak a hi ka em ang thleng pawh nen a ka fihlim em a ni. Guitar tuk chawp, thlan rawng tuk chawp, sedar tiat luaih mai lei ka pui a diki nge nu ka mawl em mai. Bit dan pawh hring dup hring dup tau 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 tau. Thiam kha sin tak chu lei ka pui style kha maw rau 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 hring dup hring dup deuh chat chat maw kan lo sin kha lai sa pui nu ti kan ngai miah lo kha lai chhunah da te kan tuk a lo ah te kan in lawm a thianpa lo ah kan fe tu kan lo ah te kan fe te kha pasarih te kan in lawm a chiat an en Nuam deuh mai nia. Kei chu zu hi ka in nasa. Run thleng pawn TV ah kan thlir vur nen a sen ram ram le tui hmel hi ka ti thin. A taste hi tui ka ti chu. Keimah chauh pawn tui ka ti. A sen chi hum khat ka ni a. Tlem ka in a, tlem ka in a. Thil ka va tia rawng te ka bawl a tun chiah tun tun leh chiah tun leh chiah ka in zo Bakin phing hi ba riat thei lo ti zawng zawng hi chu kan nei. Ka zu in tawh zawng zawng hi chhung khawm ila chu naupang tleirawl ho te in hleuh leh leh thei chu. Nung ka ning lutuk a thih ka duh a zu in hlum lo lawm ti khawpin ka in a. Zing atanga zan thlengin um sarih ka in a ka pai lo reng lo. Ai ka pai lo a hmunah ka thu tawp. Pai tur hi ka awm lo hi. Khum betin ka rui. Ka chhing rim a dam tih hi ka hre ve lo. Thar rim hi zing atang ka nam thar thar nam ti le na Hei le ka sawi tum chu chutiang khawp a zu in tawk a ni a, zu hi tunah tui ta lo mi tui e. Khen bet a mi bet hna, engati nge ka in tawh lo, a zu lam an khen bet lo a, a chakna tak mai hi khen beh a ni, Lalpan mi buatsak ta a ni. Chuan chu Galatia bunga chang 24 ah Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna te, a chakna te chawpin an kheng bet ta. Krista Isua mi kan ni tawh avangin kan chakna hi kan kheng bet ta tih hi Blue film an kheng bet lo va, i download leh mai duhna thinlung tak kha khen bet a nih hi chiang ve la, nitin i hlo fihlim anga nitin thihna in Pathian thu ang hun i lo tan dawn a. I vawk chaw pek lai kha rawn kalsan ve la, i taksa ngei kha i beisei phak lo rawngbawl tur an rawn tangkai ang che. Taksa hi sual nan pawh kan pe a, thil sual tih dawn pawh taksa hlan a tho. Lalpa tana rawngbawl tur pawn taksa hlan a tho. Tunah pawh sawtah kan inka a tu tu india mi kha an kal dawn a, i rauin a va kal thei lo taksa a va kal a ngai maw? Pathian tana nung tur pawn taksa a tho a nia, sual tur pawn taksa hlan a tho tho a nia, Pathian tana nung tur pawn taksa a tho chu vai pawl an in taksa in a ti lo va, in taksa ah chuan Pathian chawi mawi ang u, in taksa in a ti lo reng reng, in taksa ah. In taksa chu suahsual a thiam thei a, bawi an pe phal ang khan in taksa chu fel a thiam thei a, bawi a pe phal bawk. Suahsual nan tur hma kha tawk tawh a ni. Chu in taksa zel hi a nei, Setana pawn hmanrua a hman a, Lalpa pawn hmanrua a hman. Kherem che tawh ber atan Mosia ruang kha engati nge Mosia thih khan a ruang kha Pathian vantirhkoh te leh Diabola ten an inchuh? Mosia ruang kha vantirhkoh te leh Diabola ten an inchuh kha hmanlai chanchin a mate suh u Laltu Vengnia hian kan ruang hi kan taksa ngei kha hei he lama i ruang kha inchuh lai i ni. I taksa ngei i ruang hi nitin Setana'n sualpui tlin nan a chuang cheng a, i taksa ngei i ruang hi Lalpan i taksa hi a thuai nasa lah a duh che a. Kan ruang hi inchuh lai a ni. Tah chuan thuthluan hman a ni tawh lo. Vawk chaw pek lai kalsan a, taksa leh Lalpa hnena kir hi Lalpan a duh a ni. Min lo vaw tawh na min thuam dam leh dawn si a. Ral hlen ai chuan kir a tha zawk tih ka sawi duh a ni. Taksa ni pawimawh taksa. Chuvangin kan taksa hi inchuh lai a ni. I taksa kha i ruang kha. Pathian van tirhkoh te leh Setana ten an inchuh che sin, i ruang kha i taksa kha sual puitlin nan leh a thuawi nasa la kal turin. U min dan zau a kha nikum a lo kal khan he thu tak min hrilh tu hi a ni a. Malsawm pakhatna chhandam pian tharna hi chu Pu Sangthankima atanga ka rawn a ni a. He mahni awm chhung buan tak tak na malsawm vawi hnihna kan tih hi Pu Min Dan Zau a sawi atang chang ka ni a. Pu Min Dan Zau khan a sawi ka lo hre reng thin a. Burma ramah tlang ramah rawn ka bawl a, inkhawm banah nu pakhatin chawiah mi sawm a mi pawt a, kan inah zan in tlai chu chaw rawn ei rawh Pu Zau, mai an si thar kan pai dawn nia a ti a. Nu pakhatin ka ban lehlamah min khai a, kan inah rawn ei zawk rawh, arpui tui lai kan buh chiar dawn nia a ti a. Pawttu pahnih ka nei a, mai an sih thar chu tui khawp mai a tih pahin ar in mi hneh zawk a. Pawttu pahnih nei ah khan ama side lam kha pawimawh ang hian kan taksa hi Satan an sual turin min pawt a, kan taksa hi Lalpan a thuawih nan min pawt bawk a, pawttu pahnih kan nei apiang ah kan side lamah Pathian lamah kan tan a pawimawh a ni. Lalpa lam atang duh apiang chu hetah lo kal rawh tih ang kha. Vawiin kan kei leh ka chhung erawh chuan Lalpa rawn kan bawl dawn a ni. Lalpan tumah a rawn ti lui tawh lo ta kha ni pawimawh chiah tawh a ni. Pawttu pahnih kan nei. Inkhawm tur zana thu naktukah pawh hawlum hnuaiah Thu zir turin ka la tha ni tih hriat in a pawt ang che nga vawiin chu kal lo mai hna kal zawk mai ku pawisa i ti leng a pawt tu pahnih i nei dawn tah khan i pawimawh tawh a ni tih kha hria ang che in fapa tlan bo lo haw hmang khan vawiin a Lalpan rin tawh ang che Lalpan a thu kan zawt a man sawm che Pu Manter tawngtai ka sawm ang a an in tawngtai lawm ka sawi lo min chak sela kan thu.